Hong Kong khopui chunga chuan meiche pakhat mel tha le pianal tak mai chu mitin reng te chuan an ngai sangin an chhawng hle maya ma se he meichia hi milian te zinga chuan a chung te awanga telve le khotlanga miro puani awanga telve ani haulo amai ro chu hetia khopui milian ti nena ti na hmun khata a thlen ve the na chan hi uluk taka ngai to na le phim khur taka thil chu chunga thleng thei chau alo ni reng mai tuntuma a chanchin kan soitor Michelle Rice hi kumsang khazakwa somsari juni somnia khan makawa lo pianga apa hi Portuguese thakal zel ni in anu ero Shanghai lammi ani thonga hetianga anu le apa ti atang po thapol ani to sa wang hian Michelle hi no pangti ani atang hian alandan ringota po mi ti hmudu pol takni in u me chia jaiman li anei boka amai ro chu Michelle hi anu le apate thlapol awang ringota mil tha hi ani holo ama hian thatna ruk tak mai nein akalna pianga chuan enbik le thler bik chu ani reng maya ma se he a mil thatna langlo lama hian ano panlai non dom lo tak chu lo in phum tlatin a mel hi a tha in anal viauna a ma se re theina kara chuan alo thang lian be reng alo ni chu mai ba ka mi tin anu le apate in how thin reng chong chuan a hun chu mang chho zelin a thil hriat masak ber po anu bianga mi tuitla chu ni a chu mai lani lo an nun ti som zol turin apa chuan anu chu ngai zong ani san hnuwa an chung kwa chu akal san ta de ya heti hunlai hian Michelle chu kumsom mi vel chu lani in hetia eizong tu ber an pa ina a chho san tak nu a hian anu chuan a fa te chu anom na tang chuan a hroi chho chu angai le ta a te chuan mi in chung in lo aman tlom jok siam chop ti sha reng renga chuan alu pui ve ta ani he an in hi a chung po rang ve che em to phui po phui chang lo ni in alanda na tang rengot po hian om theina ni po in alang lo hial maya ma se he an ina hian Michelle hun ton tam tak chu om thongin thil tam tak a hriat hmun chu ani loi si anhuwa Michelina a soile dan chuan he an in lo chetak soibem bu mai hi ro ina anan chang da chuan adol zo lovin mun tin atang chuan ro tui chu alo lu ta thina a soizel danin a sor tak tak phei chuan anu in an chau ka farna sakara eirong a bolai de chuan ni hlep zona alo din thin thu a soi hial bok ani ma se an din mun a che em chong po hian mi se le chu a thang tha hle maya a thang tha tel emo ti mai tura moi ni in thlapol ani wangte po ani mana a mel tha em maya nau pangte ni lai po hian puitling da chuan barbie tia kawfem hel thinin amit alian ki awa amit mutela chu atok chi a hian a buk boka chu mai ni lo ama hian nau pangte ni tang hian mi hi a hip shim boka ye chuan kum thum mi chu ani lai tang hian Michelle chu TV fakna chuan lang to in he a fakna hi bok nu te fakna ani nge a ye chuan he mi nu kum som pahni mi ani mu phe chuan Michelle chuan phe khok fakna a tel tura som na le zon chu ani ta hial mai ani amai ro chu hetia akal kong tur pana ma alak lai po hian azerna chu anu hian a thla thlam tir phal chong mi alawa poisa chu nei lo via ma se anu chuan thei patop choin a fanu chu lekha te azer tir zela school thatak mai Mary Convent School a chuan lutirin hetia anu in pek na te hi a hria chen ema wang hian Michelle po chuan thei top chua azerna chu ti hlotlin tumin a beya te chuan kumsom palimi ani meu chuan lekha zer chung hian Michelle chuan model na part time in a thok to hial bok ani amai ro chu hetia na a thok pa chung po hian azerna chu ala thla thlam ho lo hemi wang hian Hong Kong a Certificate of Education exam a ma chon tum chuan Michelle chuan point somni paruk lai mai mu in he a point mu hi a thatho khat le maya chumi wan chuan do se chuan Michelle hian college po thatakin a chhun som theidon ti na ni a ama ngei po hian a ma huna chuan engtin nge thila ti don ti chu a ngei to na sa thinin ama ngei dana entertainment industry a alu ol sam theidan bir chu a ngei to ve ta a heta athutluk na hi mi sang te thu soya changa ngei dan a siam ni in ama do saktu te chuan email a tha in anal box inen beauty pageant lama te hian tella ti thom chu a hreta a heti hunlai hian Hong Kong beauty pageant chu
film industry a lu theina ul samber ani hial to ani chutiang chuan a ron chor chhona hmun chu tlom em ma se Michelle chuan tumro na lian tak mai nein he thil hi atum lui ve tlata ti chuan Hong Kong beauty pageant a chuan tilve ta nge in kumsang kha zakwa somriat pariata khan he beauty pageant a hian tilta a mel a that mai pe lama a pian nal bok nin hemi wang hian mi puite po chuan andu em media lama phe chuan Miss Hong Kong hmel thabera chuan an thlang hel to ani ome ti chuan he showa alo in lan che hian Michelle chu mi puite chuan an lom em chu mai ba ka anole apati atanga thlapol ani na chuan ama chu atilar ma hle maya ti chuan judge te le mi puite ro chu a hne bok ani ma na hemi kuma hian mi satana thlantlin ani ta ani hei mai hi alani lau Michelle hian Miss Chinese International ni na masaber chu dong ta hialin kumsom pariat mi chau ani chong hian amma hun chu a eng ta hle maya beauty pageant pahnia loman pakhana chu adon vevi awangin atan chuan entertainment industry a ma zau takin a in hong ngal thoya ti chuan Miss Hong Kong ani hnu hian Hong Kong Television Broadcast Limited te chu contract ze puin ti mi hnu a hian anon chu a in thlak ta hlok ani ber amma a boy takle har sataka anom na china khan tuna chuan nom sawe deuh chuan anom thei to a alar tharna awanga thil thleng ani ti chu a hri chiang hle bok ani ti chuan TVB te nena contract an sai hnu hian film director te chuan an hmudu in an film a chang tur chuan an du hlom veka ti chuan hetia director te na an du em awang hian a film masaber chu chhuat thei ve ta hlavin he a film chana masaber hi kumsang kha zakwa somriat pakwa khan ani a chu TV drama pakhat Love in the Time of Twilight tini in hemi hnu a hian film sang-sanga role poimo chu a chang chhauta zela he film sing a hian a Chinese ghost story chu te Swordsman chu te le a Wicked City ti te chu alar zol ani a hemi wang hian hunrei lo te chung hian mi se chu Hong Kong a actress lar zing a chuan atel phata hial maya ma se entertainment industry a hian alu rei lo hle thung mi se de chu film a chan thiam awanga lar hi ani ho lawa chu ai ma chuan a hmele a pian nal tak awanga lar zok ani ome hei ba ka hian a acting chu mitlang lon ang chau ani boka ma se alandan anal em awang hian entertainment industry a chuan alak vet hle maya in heti hunai hian milar berni tum chu mi zong chak ani ome ma se heti chung po hian mel moina rengot hian thlen theilo chin nei thinin hausakna awang po hian fima hian chungnung taka chuan awm theya ma se mi hausani chu mitin du ani ome amai ro chu nei theilo puin anei te nei mai kha thil ol sam tak ani thonga te chuan no pon lai changa chung kore thei taka changa lo chuak ani boknin Michelle po chuan hausak chu adu hle maya tin an chung ko din hmun chu angai to mai ba ka anta na din chhawe theina tura arin chu sum le pai anne chawin ani in a hritlat maya te chuan mi hausa ton to ne chu Michelle thil tumber chu aloni chhauta ani amai ro chu Michelle hmangai na jin kong ero kong ul sam tak chu ani haulo amma a non har sa ve tak in chung pople in ti takte ya khosa chen chu Hong Kong million ti chai ani ta hlau maya kumsang kha zakwa somriat paruk beauty pageant ma hian Michelle chuan zo tia an soi chu TV commercial atina chuan tongin ani hi Hong Kong a screenwriter le thuziak milar tak ni kongi fapa ani nge ma se zo hian a hnuwa zai thiam ne actress ni bok Vivian choi chu Nupui anei thung te chuan hetia Michelle ne na anin ton lai hian zo chu US a college zer zawron holim chani in anrama hian advertisement agency pakhat ungen lamtana thoktor ani a chuta chuan hon engemaw chen chu thokin hetia a thola hian Michelle hi atong ta hlau maya a hmu masak ber atangin zo chuan Michelle chu a chil lo chau ani ber a bem tatlut maya putziak le kha te chu a thon thin ba ka zo hian Michelle chu zaidam takle ngai to tak hian a boipui ta china chu a hun laia lo pangmai lani Michelle tan chuan alom omin engtin taknge chung ko lian te khosak dan chu ala shelo bok nen atana zo in pek na te chuan a hne hle ni turani a hnuwa zo bem na chu alo pom be ta a
Mase hetia anin ngai zon lai hian kumno pangte in ngai zong ang beka hun chu la mangin an hlim dun thin ema amai ro chu miselin Miss Hong Kong ni na ani tak china chuan thil chu adanglam ta vek mai hetia Miss Hong Kong a thlan ani hno a hian misile chu mi hausa le thil ti theite mit fuk na ber ni chawin Hong Kong a milian le hausa tak tak ta chuan thil pek man to tak tak ta chu an ron thon ta chena hei hi misile chu puipon na a ain lan tam bang te po ani ma na amai ro chu hetia milian tak tak te melshat ani na hi zo tan ero chuan van doina ani tlat mai mi hausa ama ai hausa te chu miseli mitla tu te ni tatlatin achang phe chuan misele chon angai poimo lo sia asoi hial ani oma te chon chutia thinlunga ber anin som tak lawa chuan in chen ta nge in misele le zo te chu kumthum anin zui hnu kumsang khazakwa somret pakwa khan anin chen le ta a zo chuan anin kar zo ti cheta vekin misele chu a chen zui ta ani amai ro chu misele chuan he thil hi enga te wak chuan angai lo ti a sha thei thunga ma se hetia anin chen mai na chan hi khotwal ti ti lo tu berni ta in zoanu te iusui sedana chuan miseli chu a hmela thavial na in mi khongai na neilo angin a chhuat ta mi a hei hi a hnu zela miseli mi zia lo lang zel tu nian chuan ain mil don hle alo ni ti ti leng bela an sedana chuan kumsang khazakwa somret pakwa kumhlui tha zana khan party na miseli a hunlaya kumsom pakomi chau chuan billionaire li kang singa chu a muta a heta hian anupui chungwit mingin eng khan party na hian kalma se li kang singa po chuan miseli moina chu alo mongal thoya chu chuan a hip ngal hle ni turani hetia anin muringot hi ani talawa heta thil thleng hi mi te sei hoi hoi chu alo ni don reng mai hemi zana an party so no hian li kang singa chuan anupui chu an ina awada phota chotia ada nuwa chuan party na bok chuan letle in miseli chu jinglam dar ni vela an chena in nuam taka chuan a hroilu ta a heta hian lia chuan anupui thosei chu zom theidalawin anupui po chuan a pasal ler sia chu a hricheng ta hlemaya chumi wan chuan hmundanga engtin pu in omma se pui ati lo tho asoi chuak hial ani omi ma se anina kher chuan boina chu hroilu tlo turin a hril to kha alo ni a amero chu hetia an hon nuwa po hian thil chu ala to pholo an soizil dana miseli le lia te hian darkar thumlai chu hun mang donin himi nuwa hian lia chuan miseli chu chek te pe in chu chek chu dollar million 3.8 lai ni a ma se hei hi miseli chuan do tok tamelawin anupui ni tur hian ma alak thote an soi te hiala hei hi a chan pakhat po miselin lia nupui aboral ti a hriat wang khani in li nupui chongi thinan chu an chung koina an soidan chuan lunglam felona ani iwang ni thon soya amai ro chu hei po hi mi pui de chuan chongi thina chan chu odi wang ani thu an soitlat mai hei hi ngei dan dang le chuan chongi hian a pasalina arin amlo santi a hriat awang khan aril ru ana ema chumi wan chuan mani ain ti hlum thu an soiboka ma se heng an thu seite jinga hian ai engama hi fin fiana thaneya thil soi ani lem lo thung amai ro chu anupui boral hnu hian li kyang singa chu aron har chuak ve da hlul maya miseli ne na anlo in som to na zong zong chu chu chat ngalin a then tak mi a ma se miseli chuan million a kop thina chu to phanan a mang ve haulo a kop te jinga hausa ber Joseph lo chu tongli in ani hi anun anom sa thei ang bera mang chen tia lar hat ani nge a te chon ani hian me che mel tha te chu angai zonga ta na kop kol bel ta thinin henga kop ti jinga hian an hun la ya film star lian tak tak aida choi te Catherine hangitile rosumun kwang de chu an tel hiala hei mai ba ka hian Joseph lo hian me che tam tak chu asuma wang hian alo kop kol to thin alo ni te chon hetia mel chale pianalina a hi pe ma wang hian miseli a hmu ma sakber tum hian Joseph lawa mitso langal zatin angai zong tora tan chuan a hwal lok ta ngala Joseph hian heng meichia adu te ani thinan hian ti dan chadeu nein chu chu anma ni hnenan hian engma hi a ui ngai lawa tin sumle pai atla chamlo bok nen anril ru a min thenan hian a poisa chu a mang sa em ema hemi enter na pakhat chu miseli chanchin hi ani ome
miseli chu simsa suya in hlui to taka ti Joseph ana a hriat vele hian apartment changkang tak mai chu Happy Valley Race Course bula chuan lei sak mi in heta apartment leina man hi $1 million khat ai tamma an hiala ya chuan hetianga a hausakna alan tir ta ka chuan miseli ro chu ne ngal ta satin an pati hian anin kopta chot maya chu mai ba ka anin kar po hi mi puite hmuh chuan lan tir ta thinin indu po anin du zol zen emo ti mai thei tur an ni a hi achan pakhat chu miseli hian Happy Valley apartment chu akorda nana ate tho asoi tuma Joseph lawa chana wang he ani pakhata Joseph chuan a chana ni turin Michelle hena chuan in le lo $1 million 2.5 vel ho chu apile ta mi amaya ma se Michelle hi Joseph thil pek te awang ringot khan azuna chuan alo wai ho bik lo hei bak hi thil dang chu alo omdon jengmai Joseph hi alandana du kop kwal ni ma se pon lama langlawa chuan ariru anemin alo fel viau ni torani tum khachu miseli hian zanlaya black sesame cake a chak thut maya he thu a shet vele hian Joseph chuan azana zanti po soilovin cake lei tur hian a chuak le ngala heti lai hian anomna building a chuan karen omlo wangin Joseph chuan in chong step somti lai chu azo chho ani ome hei hian miseli ro chu a hne ta hle maya Billion Airline se in hetiang khopa aduna awanga ainda hniam theina chuan arilu chu a hne tak zet ani ber te chuan miseli chuan Joseph chu a thlak theidona in cheta in ami zia midang dang bai pui thin chu a thlak the chu a ring tatlat mai ani in hei hi rindan wang mai ani lo te chu miseli chuan a hrichang to in a thil mamo chu Joseph hian ati hlotlin sak zel mai thina chu mai ba ka angai to in adin hmunte a hria thiam pui ti cha chu a hrichang ema te chuan Joseph chuan miselin a zerna chu Hong Kong beauty pageant a telawang khan a chun zom theilo ti a hriat vele Joseph chuan British tutor Michelle tan chuan roi sakle in a zerna chu mani in lama chuan a chun zom tir ta a heng ti hian Michelle ro chu a hne tak zet ani ber a hma a ala nei ngai lo anuna rok ngoi thin chu Joseph nge hian alo chhun kha sakdon ni in angai ta hel maya chu mai ba ka ahma a ala ton ngai lo ngai ven na le ven himna chu Joseph hne na tang hian adong nia in shetatlatin hei wang tak hian anin kar chu a tha in a thok ta tel maya ma se in zom na thok ti po hian hun rei tak adayang ti na alo ni lo top mai Joseph lawa chon ami zia chu alo la ban san lo cheng hle maya miseli chu adu sakin angai to viau na a midang ngai to chu lola nei tel ve zel thawin ami zia chu alola sim lo chang hle maya ma se miseli ero chuan a kopui ringot ni chu do lavin hun thui zo ka thira Joseph na pui ni chu do ta tlatin mi te pon sia se ti adu na te po chu alian ta ema heta hian miseli chuan elpui nei hin chu bu un komi ani a ani hi Joseph lo ho sak thena na mi poimo em ani thong ma se miseli hian a chaw lo top tur a chaw sol ani ngeyang ti chu arin theita tlat mai tu ma ina anrin ma po in bu un kom hian Joseph chu ring tlatin a thuam chom de chu a hral vek ba ka anu le pa te po atana anda ang de chu Joseph atana teral tur hian a shil hial bok ani oma heng hian Joseph hlotlin thenan hian apui ani ome ma se har sanate kan to pui te hian limna a hian min lo tel ve vek lo tlat mai bu un komi po hian athil nei ang te Joseph tan hian ui lovin the chok ma se Joseph ero chuan bui tan hian rin omna chu apilet ve silo Joseph chu alo len tel ta ka chuan anon chu lo in thlada chawin anu pui chu arin omlo san fo tamaya ma se anu pui bu un komi chuan an fate patni awang chuan she om chu atwar lui sham thina heti laya miseli lo lang ve hian anrel ro chu ati boi tlang viau ni torani ako pui tak ani lo chong hian miseli la chuan bui zok chu alo kol ta fo maya hetia akol la hian miseli chuan apasal chu then turin a shil thin alo ni ome he thil hian bui ril ro chu atina in she om po ati thin ema anu a phe chuan aril ro halu tok chuan ataksa effecte ron ni chawin damdo ina da ani ta hiala anua doctor tina an enfiat nu phe chuan cancer natna alo ve reng ti chu an hre chhuak tatlat mai ma se heti chung po hian Joseph chuan
Nupui bu uin kumi chu kumsang kha zakwa sumkwa pahnia khan a then ta tho ani te chuan hetia Nupui a then ta ka hian miseli chuan Joseph Nupui ni hi ain be se ema ani hi alano panba ka apian ne a hmilte a thabok nen Nupui ta na adu lo na chantor hi a shibik lawa mase misele chuan thil chu alo shelo alo ni angai zong Joseph chuan ama ni lo po midang tam tak chu lo kopreng thinin he thu miselina a hriat hian a thin a rim hle maya hemi wang hian engmati chu atum ta tlat mai chuta chuan ama le ama video a recordin Joseph lak lo zia chu a soita nual maya heba ka hian tor vak lo angin a omboka mase atak taka chuan arilu chu ana hle thung te chuan ama tho soilai record chu siamin chu record a chuan Joseph a soi chena tam tak chu atila heta hian kalompui tak zeta che ti fiam thu de rewa a soina chu Hong Kong mi puite thuvor verlar tak ani chhota a te chuan hun enge ma chen anin kar chu siam thatle tumin be ma se atopa chuan beidong tangi in ain thiar film taringot maya ma se hemi nu reilote kumsang khazakwa somkwa pahnia khan misele chu leon lainin the wicked city film an chan lain anin ngai zong ti chu athang le ta a film an channa hian in ngai zong ang che omin na po chu an thok du na se mema tin miseli hian leon lai ta konsat na engmusa chu chim chinin mi puide chuan an pathi in kop chu entertainment khovela golden couple ang hialin an soya mase hemi nu kom engmusat nuwa an pathi hian anin ngai zon lo tho hi an soi ve ve le thung chumi nuwa miseli chuan tv show pakhata heti hunlai hian anin kara feeling a om thu kha a soili a amairo chu heti chungpo hian in nge zona pa ngai tak ani lo tho hi a soitlat thung ani ome te chuan lion lai ne na hun an man nu hian kumsang kha zakwa somkwa pariata kumsom ni pariat mi miseli chuan kumsom ni pathumi model chanping chi chu angai zong ni a ani nin hian hun engma chen chu inzui le in angai zong masate anglo tak khan chana chu a chanchin a soitam lo ba ka a hausak tho po hi soi om lo boka heti lai hian mi puilam po in miseli chuan poisa nei lo chu a kopri ngai lo ti chu an tha chiang veu ni turani hetia an chanchin ani hria ton hnu lok hian miseli chuan chana chu a then vele tamaya ti chuan kumsom thum chho alo ni ve ta ka chuan miseli mel po chu lo puitling chho ve zelin kumsang ni palia Chinese millionaire Queen hi nian chuan anin ngai zong le ta a mase anin ngai zona chu hun rei lo te chung bak chu ani le ta lo amairo chu tum enge mozat ngai zong nget nei lavin omma se kumsom thum palimi ani hnuwa miseli ru po chu ama ai ma in du am na in akhata a ani chuan ama kumkho a nom sataka da theitu tur chu zong sar to in hemi hnu kumsang ni panga khan miseli chu media lamte chuan pang uiran anian an hmu fule ta a ani hi Fongyu Industrial Limited ta chairman ni mek ni in an chungchanga an boina po hi ama ang thobin Nupui nei to ani wangani nima sila an pati soidan be thonga chuan chutiang anga insuina sa po chu an nilawa advertisement chungchang an soina ni mai in an soi thung anila takrenga anin to na changa thlariat lek bak chu ade le talawa mase hemi hnuwa hian thala thinde chuan anni pati hi hotel pakhata aruka anom lai chu anlo la foli a he hotel a hian darkar som pali lai chu omin heti huna mi he chu mi puitela ka anin thup theida lo an pati in kara chuan engemotak om ti chu a hria theita a hetianga mi puina an hriat nu hian media lam chuan mi sele chu mi pa boy puitu ni in an soita hiala hei wang hian mi chung ko te chetua hial chuan an chhuata ani chu mai lani lo mi nu pakara va in rol soke ti lo hian miseli chon atho zok le alian zok angin heng angai zong ta Nupui laka hian a omta thena zak thelo takin nal le moi thowa te chuan awa chaw hial thin ani ome ma se hetiang hian an Nupui te chu chaw veu thin ma se hemi tum hi chuan a chaw lo chu atong ve ta tlat mai atira panga Nupui huang me chuan miselin a pasal a hmu dan te anin ngai zona te chu angoi liam pui mai maya amai ro chu anin china chuan thumal tlem te chaw chu chak chwakin chu thumal chu ka pasal hi karing te chu anita a he thutlem te hian thil chu ati thei viau ni turani panga chuan Nupui chu panle ta nge in
misili nena anin zomna zongzong po chu ati top sui ta boka mase he mi chung po hian pang oire na chon Joseph ai khachuan arin omlo zo kan ome mi puite norna awangle anupui nena hun engama chen anin zui to na te chu rengin anupui kha athlang chok ani kha mase hetia anin chennu de hian Michelle TV an komna chuan Joseph anupui kha chu atina ti asia thua soya mase panganupui ero chu apasal nin hian anin chen to nia asia ta wanga kop ani thu asoi thung amai ro chu mi puilam chuan panganupui chu an tan zoklat maya in chen le tur thau emo po lo ni se Michelin mi pa angai zong thin hi tha an ti lo hle maya hei wang tak hian Michelle chuan hne lo chu tongin nol zok ni na achunga chuan a thleng ta ani ma se awan doi reng bi khau lo hun cha chu Michelle tan chuan aron in her chok bi ta hlo mai kumsang ni paruk top don lama khan Michelle chuan a hmangai le adu ber chu tongta in heti hun lai hian kumsom thum pariat mi ani to a heta amiton thar hi Julian hoi ni in hui chowa mi hausa ton to tupa ani nge a heta anin ngai zon dan po hi adang lam veu mai anin jim hun lai hian thil thleng chu oma kumsang ni paruk zo ni somnia chanchin bu pakhata hian phek puma happy birthday Michelle ti inzia khi alo chok thut maya he chanchin bu lo hmutu song song te hian he thil hi Julian ati ani chu an ring ngal ta veka ma se heta thil makdang lam tak mai chu he thila hian abel pahlui Joseph lawa kha alo inrol reng ani ome ti chuan hetia a inrol na hriat ani hnu a hian Joseph chuan he thila tan hian dollar sing ni sang riat lai mai chu a man tho soita a hetianga ati na chan po hi Joseph chuan in ngai zong ni to lovin anin kar chu top to ma se Michelle chu a thian thataka alanga iwang ani tho soya hei hi Michelle po chuan apom ni ngei tur ani TV so pakhata himi chanchin hi soin he thil hi aunau pa ama ngai saktu em atanga lo thleng ni na soya heta unau pa ati hi mitin chuan Josepha asoina ni in an ngai vek bok ani asoi zel danin Josephan ama a ngai zong anga a en ang khachu aum to lo thu te soin anin chena po arei ve to ba ka mi puite po in a birthday Josephana alom puina anga chuan ngai mai to le chu bak chu aum lo thu te soin a koi zonga ngai to lo turin mi puite chu angien ta bok ani ma se he thila thlena tanga kumsom pasarina chuan aron ir chuak de tlat mai kumsang ni somni pathuma press conference pakhata Joseph lawa chuan chanchin bua athil chutir chungchang chu soi chuak le in ani hian ama soi chu asu te a he thil hi a thian pakhat a tan puina mai ani thole hmiah hian thil in thupo engma omlo tho soya he ba ka hian he thil soina hi ala du tok tlat lo chuta a soi zel dana chuan a thian hlui pakhat chu a ro mana a tel thole he mi hnu a hian a thian ati chantak chu a hlo tlin thole a lompui thote a soita boka te chuan he thil media lamina an han thachia chu an puak dar lo chau ni mai tur hian an phusata noi noi maya Joseph Saidan khachuan he thil thlenga hian Michelle kha arwa mana nei tu berle a phena omni in alangta a tin he thil hi Michelle Joseph ati tir ni in Juliana na ane ba thena na anornak manro a ahman thu asoita a he chau hi Josephan press conference a athu soi chu alani lo cheu mai he ba ka hian thil dang chu asoile tlat maya chuta asoile dana chuan chu a thian hlui chu kumtam tak pasal nei to in khosa to ma se ama Joseph chu aron pan thole olevuna siam bek le lunghlo che parse le saktorin aron dil thinin asoita bok ani ma se he thil a chan let nan hian min se le chuan social media lama chuan thil chu a post vele ta a he thil a post a hian omzia chu ani hle mai he a thil post a hian a ui chu shem ani hnuah chuan a felin a zoi oi to thua soya hemi hi ron soi chun som le in mi then khat chuan he tianga thilbing cheng chuak lo tur le tangkai to lo ti thar to lo tur hian mi puite chu an hun hmang turin a soita boka amai ro chu engkim hi chan nei lawa thil thleng chu alo om tlat lo Joseph lawa mi zangai to chuan henga thil soite hi fiana nei lawa a soi chu ani arin om lo hle bok ani hemi wang tak hian he thil ngai zong te in nei tura norna ngai zong hluiten an langai to anga lantir tluka tha a om ring lo tor mi se le chu ani ti tu po in kan ngai to themai ome
mi tam tak a bum thlo to a chumi bang chuan ngei tua chhuat tur po a hribe hle ani he athil ti hian atum tak mai mi hausa mo ni chu a hlotling tir thei ani ma na kumsang ni pariat aloni meu chuan mi seli chuan atum chu ti hlotlingin pasal chu ani beta ani ti chuan hetia pasal nei tura a in soita ka chuan Hong Konga mi hausa Nupui te chu an thota huai hial ome an elpui ni reng thin le an pasal te bum thin chuan a chin thin chu a sim to dona te chuan mi sheli le Juliana te chu in nei ta in fa ani nuwa mi seli chu mi hausa tak angin alangta a hmaa nun sheom tak chu a kalsanta ani mi seli chan chen hi soikwal thei tak alani a ma se thil chang em ta chu tor chelna le tumro na ba ka mi hausa khobela fin a tol zel lan tir tu ani a tin mi se ne tang hian mil thatna hi man thiam chuan a tha zonga mi siam tu ani ti hi a hriat thei bok ani mun shom taka tangin mi se li po billionaire no puya chuan a chhuak thei ta a enge mi se li chungchanga hian kan ngei dani vele comment section lama inlo soi vele chho donia